hi kanan veng then zol ani tian helai hian kalkawng kal vek mai a hi saw lamah te pawh sawn mi an awm tawh ani chuan helai kan rama hi lai tuna a nei tu pa in ban a phun mek na lai hi nia heti hian biga khat ai na zawa a hmun chu hei a zawl tha khawp mai helai chin hi helai ban phun chin hi ni ta ni so aram le lam saw ni a chuan helamah hi kal thla la aram hi a zawl mual thalai tak mai ni a heti hian a kala helai te pawh hi zawl that te mai ni chuan khulai khu kalkawng chu kalta helai ka din na hi zawl chin chu ni a khulai khon kalkawng a kal zel a ti sawn khulai khu Mizoram biakin lian ber tur an ti awm na kha ni lai hi mani ran vulh nan te duh chuan rem chang viau dawn ani vok farm vok in pawh ling tleuh dawn hi mual hi a thui thla a hian kan han kal zel anga hei len hnuaiah khan hnuai lenah khan hei in pawh awm ani hian hi kalkawng awm dan chu ani ber ani hi helai hi kalkawng len hnuai khan ni a hmuh theih em aw chuan khulai khawng an ai hnuai le kal bawk ani heti hian helai ram hrim hrim hi hei a au tha a ni a dawng tha a electric a lut vek a pechi connection hi a kal kual a kal vek tawh bawk ani helai hian connection lak mai pawh mai thein awm bawk ani saw lai sawn nei tu pa kha kan hmu thei em aw tian helai hmun nuam tak thoveng tak ni kang tha si ani helai mual pawng hi ram ani tel ani helai kan hma mi in bul in helam chiah si hi